khai le Geronimo crime video thar halo chuak le ta kanram MLA Inthahna result kan sheta MLA tling thar zong te kan lom pui tak zeta abikin ruling party ZPM atanga tling zong te thinlung sen kan hlan mola cheu tin he video hi amimal takin kan chief minister zawm tak pulal doma lo ngai thlak tan karon thlange he video hi entertainment le educational purpose atana ti ania miril rushoi koizong le tharum thona promote tumna omlo tin achunga thu te hi internet atanga la khom anie kumsang ni le pathum January tha thole ni zandar somle minisom ni pasari khan rema po police te chuan phone call tri bayom tak an donga aron call tu chuan an thenom pa hi anina man mo takarun tlan lutin chuata anu puini khoshelova le reng thuron soinin 911 call dong song tu ne na chuan aron soya operator chuan chu pa chu klo bethengem matia chunu chuan phone chu han pe ngala operator chuan medical team ten ron tirmek thu shilin anu pui chu enge din mun ni reng amar phuomem ala thoem ti te anzot ngala chupa chuan athi nia hria thu alo soitlat maya in chunga luin alo thim veka anu pui chu chuata ni khoshelovin alo letereng niin asoyani operator chuan ani thisente kaem tin anzot lea chupa chuan chuata chuan atlin ngei thule aham hai ema wangin abak chu eng ma hriat tolo thuin alo changa operator po chuan eng ma zo zui tolovin medical team te lo thlen hun lo ngak top turin ati taringot ani ti chuan emergency service lam te chuan wathleng phei thuaya an veng chu veng te takte re roi mun him ve pangai takni turangai ani report lo lu na in kodan wathlen chuan patrol officer Margaret Samaroni chu man mo takin motor atang chuan atlan chuak ngala varandas te pa hian patling pakhat le mi panau panghin lo thua apa zok chuan mel ngai lo mel runa chanpui tu tim wathleng pheipo chu a shelo ni mai hian alang chu pa chuan sarang i bazar na bek ni om tak hi kenga patrol officer Margaret chuan chiang waklova enin chu sarang ip chunga mi chu bon te bur ni mai hian a hria ma se evidence tur handap nan em chuan ala ma deuh ni na hria nge ni in chunga chuan atlan lutlang ta ani in chunga lu vele chuan in chunglama tlan chhong ngala amai ro chu pindana om nu ber chu boy som tuma an pan nai chuan chan tlak reng lo om tolo ti a hret hiam rang kher mai pindan chuatan ni khoshelova lo letereng nu ber chu a hliam tordan chu han en mai poin a thi to ni ti hai rual anilova chu ti ni chuan pindan chung po chu poi khoina mun crime scene poimo takalo ni zui lo theitalo ani a ngonga zaina nu ma lo thler duai maya tin o ma chemte lo la bur ngur boka tin ruang bul chuat vela de chuan thisen atling koi nge ngoi bok ani atak sa chang chuan thisen vel de chu lo la luan chuang wa ngwa wangin officer Margaret chuan tun mai thil thleng ani a ringa ati tu chu ina chuan alom hial mai theitin in chung vel de chu anan endik ngal chara pindan zong an lu chua vek nuwa la om to lo tian fin fia theita sham ani ti chuan in chung chu crime scene poimo takalo ni ta ka wangin patrol officer de chuan a theang angin an veng him ngala a thim ro pui mai sia thil poi lo khoyemo lo sik palemo po a hlawm ther le detective te po amuna chuan anon thleng phei ve ngal thuaya ti chuan nu chui na chu anan thok chan tangala a masabera ruangom na pindana chuan an lut tlang ve ngala detective Jimmy Burbridge apoin athilwa mu chu rap thlaka ti ve khop mai an victim chu zangthal zong in chuata chuan aloma kun hnai mewa uluk lut tuka an endik nuwa a shoka chuan mun khat mai ni lo mun ni laya zaina nu maum ti azum mungala pakhat phei chu thu garem hlea a ngong ru alang thei hial ani tin oma po chuan chemte lo bur ngur ba ka khan vi na nu madang pakhat om boka
amo phurtu chuan a thi lo hlau hle nin alang ti chuan forensic lam ho tu te han chengal sanga chemte bana chuan fingerprint a ngei ringin anan la ngala amai ro chu van doi thlak takin an endik nuwa kudzung chang thalak turom lo ti an finfia ani nu chitu de chuan chem chu phoinan tuma ma se lo har sangang mai chem chuan a taksa chu vitlangin chuata chuan a zuin vit bur hi lo nia ati tu chu mi chaka ve takani te po ari nom rum mai a taksa chu vek toa chu ti rol chuan a vun vel te chu ala duklo mai baka ala nem ang reng hlea chu wang chuan a ma patrol officer in lo soito a thi na chu la rei lu tuklowang ti ngai dan kha nu sui tu de point an trom pui vele chia ani an victim chuan pong suale mo hur herna lam zonga poi khoina shim enga mo tokem ti ten an endik ngala a mai ro chu tiang em chu thleng lo nin alang athom noeng ma thler lova tin be let ve na emo loin ve na emo chu tiang lam nu ma yang ma taksa chuan mu turom lo boka chu wang chuan amo phurtui ami hriat chian tak he tiang ti du tura be se hau lo tur mi ani arinom ta hle ni nu chitu de chuan in chung chu luk takin an endik zela an ho tu pa detective Jimmy chuan makti deuh thil pakhat a mutlat mai in chung lai chu a thim vek lain in chunga fen chu a virvut thunga tin an fen man chu bulb vuat thei ngalang chi khania ma se bulb te chu a in thlon vek boka maktak main chu ta vuat tur niom tak chu bol hlo boma an mule dai boxi tin in chung chena ni pa forma banga vuat chi light pakhat hi a in her thol hle boka chu tiang vel zong chu han ngai toin misual chuan pindan chu thim thiang berada tum nia ngai theya an victim chuan mel chu mulo se ti hlenin alang ta berani in chung chu nok ve de na so same mo rug na nu mai mo mu turom shan lova abekin garage vela de chuan thil hlutak tak man to ve tak tur nia ngai bungrua thar lam ang reng tak te om nuala an misual chu ru chu ni se chu tiang chu ruk dai om takania ma se thil bo eng ma om man shetlat lovani tin pon lam te po an endik zela an tuk vertele kong khar te po chu eng ma ke le che om shet ani lova an kota po misual nu ma han chui tur pakhat man mu chuak lo boka a mai ro chu van nei thak takin get pui bula hian ke hniek niom takhi an mu fu ta hlau maya vur sur lai ni wangin a fiang reng viau nge nu chui tu de chuan chulai get zone chuan an chui zui ngal zara anin hnung lam kong khar pakhat zone takalonia tin chu kong khar chu chete in aloin hong nge a chulai chu mi sol ron lu ruk na chu ni nge in an ring ta ani ti chuan ti tu chul dang ten ti zo nu chuan nu chui tu de chuan in nei tu pa pu peter Visich-i chu anan kom ta an victim chu nu pui kumsom thum paruk mi Evelyn Visich-i ni thu asoya chuina chuan an fapa kum ni mi raina tenen an cheng ho nin asoya ni pu petera soidan chuan a fapa chu len chu puya chuta an hole chu heti hian anu pui ni kho shelova lo le dreng chu han mutamai nin ain soya han oilo chiam turom lem lo a mai ro chu nu chui tu de chuan rin hlel tura zona zong an ni boka pu petera chevela chuan makti deuh mai an nei tatlat mai chu ti khopa anu pui rong taka thani chung po chuan petera sak face om dan chu apa ngai ang reng hlenin an hretlat maya han men nur ve dewemo poi han ti mele mo po eng ma pulova a maya chuan eng ma fil lo melan mu ani ber a mai ro chu mishing hi mi zenang lova a chen chu zan khat chas te atanga message don lo wang ringot po chap hluam thenom lain chen khat ve thung chu king chili pum nga I zo thak nuwa po mit tui far khat po la tlai lo tenom ve boka chu wang chuan pu petara po hi a mela lungai mela pulo a chap lo ti vel wang ringot chuan an man theingot big lo tin a thom hnuaiang ma thi sen kain mulo boka akut tele taksa pumpuya po tol that tu ni thei dan lam hoi eng ma mu turom lo bok ani
eng po ni se pu petera chu a filim lo emo police station a statement petura akalangai shima chuti chungchuan an fa parai na chu apile pute kianga lom ria anina chulangin an lo boi puidon ani crime scene lama chuan investigator te chu an la buai vut hlea an nu chuina tangkai thei turenga matal mu chotumin in level te chu anen dik zela a mai ro chu mason nang man nei thei te chuang lova ti chuan an victim chanchina tanga bultran chho mai thain an sheta ani ole kan kal thui main like khan pele lokila tine channel e ilo subscribe lo ni chuan khoimina subscribe sakove ngala notification kai on page chuan video tharlo chua piangin I first zia thei don ani tun chuma kan victim Evelyn Visich-i Lares Puerto Rico a kumsanga zakwa somruk paruk khana lo pianga patelovin anuin ain kol salian ani anrama hian khosaka harasa em maya chuwang chuan ezon na thazok le nun nuam zok anei thein be sein kumsom pakomi le kan ilain USA hian a pemlut ve taroi ani a be seng ngein na po chu a muthuaya Paramas New Jersey in chung bungrozorna dor lian taka thokin ahming po ama to ka acher chho chakhle customer te bethiamin dor nuam ema tin thopui te poin an ngai nain an nel thuaya atai ma boxia an dora chuan ama ka score chakhle ni ome tin nui hi duem ema a han lim tak tak hi chuan chenom khoveng zong in an nui rian she theinin a thian te chuan an soi hiala tin an tamti dan sang te chom nung zelin latin hla le lam te chu a tuipui hlea a thian te chuan mishing lim thei tak engkima eng zong thlir thin min in an soyani Paramas khwa in chung bungro dora tholai hian tuna pasalo ni ta peteran en hian anin tonga petera hi apain bazar na shoi thina wangin Evelyn en hian anin tong ati theyo me petera hi pangoi choile hoi hom tak chung ko ngai poimo tak mai ania Evelyn po hian in ngana tlaka ngain pasala anei chat rengani ti chuan fapaduam takarai na han nei zui ngal boka an hlimin an chung ko boruak chu nuam hlenin an mani ngei chuan an thian te hnena an soi fo ani ome hemi chin ni chu nu chidu de tan po han ngai even view thama om lova a mai ro chu an han chui thui le hlek nuwa thil poimo dewan mutsuak tatlat mai petera te nu pa chu kum li zet anai nei nu chuan anin kara neu lom chho chanin Evelyn chuan in chendil na korta thelu tarup mai ti te an she chuak tatlat maya chuta an khe chu korta ngai to ni mek lain Evelyn chunga heti hian thila thleng zui tamai boxia tin misual chu ama she chiang tu le anim nai tu takani rin na lom to ti te po kan sei tho kha nu chui tu te tan chuan rin hel tur chiang ta viau mai ti chuan Evelyn ni pasal petera chu station a kovin thunan zot fiata a masabera in chenan tum chan chuan an zot ngal pop maya petera chuan an nu pa chu na chung chang an ngai danin an lo thu a soya nu ber chu ina oma chung ko en kol tura du lain Evelyn ni chuan na tho adu vetlat maya chu tiang vela wang chuan an thuin mu thei ngang lova a topa Evelyn zok chuan korta in chendil na le kha thelu ta top mai ni in a soyani chu ko document ka lai chuan in khatan la cheng tlang reng thova ma se pindan sanga muin abiak ponin bengai me to lovani ome petera soi zel dan chuan anu puidam lai mela mun ber chum chu a thi tuk chamalam khania anin an fapa chu oma Evelyn chu na akal ve thung ani zingdare lechan vevela afapanen anu te na kalin anin chung sakrek thil siam that ngai engemo vakhoi saka petara hian na thomu mala nei lo wangin anu le pa te hian in hlonan lo siam sak thin nia soin hemi chumpo hian an chauka pai bevela va siam sak nin ain soyani a soi zelan chuan nilengin anu te na chuan oma zandari lechan vevela chuakin palisades mola afapa shwaya dar ko pel deuh sheta Evelyn chu vakolin a thian te in alen koi thule minit som ni nu vela an hotur thu awashilani ome
Peter soi zel dan chuan Evelyn chuan dar som vela ron kolet velein an la holo chan ron zota Peter chuan dora bong nu ten le koi thu le an ron ho ngal tu thui na changa an fa para in po men re de to wangin a ham bui to a Peter chuan an ho vele mutir ngal ril ruka ma senin zona thlen chuan in chu lo thim mup maya chu vele rang takatlan lut ngalin an lai chiat chan chu ven dikhatuma ti chuan anu pui Evelyn ni khoshelova lo le dreng chu an mutamai nin ain soya a chet mi lo fangin thi nia ngaya ti chuan thenoma tlan phe ngalin aranga police call ngal turin awangen taringot nin ain soyani nu chui tu te hian Peter hi dar kar som paruk chuang lion koma maktak main chu ti chung zong chuan chua du thuemo ukila du thuemo soimi alova lom lova nekin nu chui tu te zo na te chu fel fai takin a chang thei zela tin a kutin kar endikte a sam sample te a DNA sample te le artisan sample te po phal takin alak tir boka chu ti chung chuan nu chui tu te chuan a record hlui ten lo chui ve char boka engma sul nu pora nei hriat ani lova tual tha phei chu a hring nun dai ri nen chuan ain mil lo hlom top ani amai ro chu tu ma hi tual that sa piang anum lo wangin tu ma hian sul nu tang ringa te then ni big chuang lova Evelyn hi abul chan na a first victim polo ni vereng thei ti hriain nu chi de chuan a phatna tual tha ni le azana hun man na nia soi anu te in lam chu an va bia anu chuan a fapa chu chuna le zan tir lama chuan an ina aum ngei thu lo soi chiang thea tin bong nu te le na nia soi superfood market a po chuan akal ngei ti CCTV tangin an fin fia thei boka tin a bong nu te le na receipt ngei po chu lo la kol thathlap boka chuta chuan zandar som le min som panga tin ziaka tol tha hun omang ni an hriat le chulai hmun atanga ho hun le 911 ron call hun te chuan an chutin tol tha no evidence om thei tur zong han thu bo vek tur chuan mihring pa ngai tan chet na man om lo nia nu chi tu te chuan an ngaya ti chuan Peter Visich-i chu anu pui Evelyn thina chuan fili mangai alo ni taphot ani ma se tuemo talrin hlelanayem ama thiam lo ngei polo ni dai thea eng ma sual ze pru ka nayem entirnan rilo sum don na telowin nam noi ta se chu tiang vela asangoi zon puit nen chuan loin ti thiam lovinemo buena enga mo lo tok ta se anu pui chunga chuan phu ban run la ta te ni mai long mo ti te thlengin an zot ta zela ma se Peter chuan chu tiang thilain nam noi lo thule an nu paemo an nu chunga ngei po chuan he tiang thil ti du tur mi hi an oma hriat lo thu a soya amai ro chu nu chui du da hne na chuan chui zui tur shim zong chuan mi pakhat chu ngai tuana lo lu thu a soi ta tlat maya chu tu dang ni lovin Evelyn bial pa ni thu a soi ta rup mai chu thuan an hret chi a mai chu nu chui du da chu an phur thar ta hle maya kuwa siam sap pain Peter chu han soi zau de turin an som le ta Peter chuan anu pui bial pa chu mai granda ni thule anu pui nen chuan in chung bung ro zor na mun puya chuan an tho dun thu a soya nu pa in chen bo ruak karangai zong dang lo tla zep ti vel chu tual tha chan chotrani chalu tukani thei ta tlat maya chu wang chuan mai ka chu sui chian ngei chulin an sheta ani ti chuan atuka nu chui do de chu Evelyn in thona muna chuan an vakal ngala an base selo tak main chuta thokte chuan an tho puinu chunga thil thleng chun lo la shemi a lo maya a thian thaber ti chalngam Monica resime upoin a lo la reng lo hi lo ni a soidan chuan Evelyn chuan a thlen khal zia hemini hian ron lan ti reng nei tak lo wangin a chan chin ngai ven turin a cell phone a lo call tluk to ni ome chutian nu chui tu te an ron lan khup ta ka chuan borok lo man thiam ngalin Evelyn chunga thil thalo thlenga ni mo tin a lo zot ngal chata nu chui tu te chuan engtin ngei hriata tin an lo zot let ve ngala Monica chuan ka reng hleinem
tikhan ka hretsia tin a chang ani ti chuan nu chui te chuan Evelyn thopui te chuan an kom kwal ngal chara tu po mai chuan raina nu chu felan ti thule thopui no ban ti thun lo sei deuh zela a chung changa thil thalo sei tur nei nom meu lovani chuti a thopui te an kom kwal mol lai chuan an kal chan ber pakhat Evelyn ni bial pa mai ka po chu a duty hun ani angin dora chuan ron thleng ve ta ani po chu a bial nu thi thun an shil chuan la shalo niom tak hian ain dom kun ngal roi maya detective patwai de chu vakal phaise chuan amit tuile nap tui shu na tu romolan pengal rok nge yang a mai ro chu heta vakal te hin suina ton shet nga ve to tak pujim yele ho ten ni mio wangin mit tui tla le lungai mel ti vel mai chu in bum tiran tum hau lova chu ta le an be se nge in a ma zana omna nan zo chuan chana mak deuh maya petachia rengani mai ka chuan a ma zana chuan a bial nu Evelyn nen chuan an om dun thu a soi tariap maya an lo rin lok deuh mi nu pakar lo tlak zena boru kal solina shin Inthahna ni theina lai tam tariau mai le ti chuan nu chidre chuan kumsom ni paruk mi migrant da chu thu zo fia turin station an shoi phe ngala Evelyn nera in kar boruak vel chu soi fia turin anan tita mai ka chuan an ni chodan vel chu soin atira chuan eng ma boruak om shan lova ma se ni tina in mu ta ka chuan an lawin ngai na chota ti chuan in chuk sin zeu nu anin kop nget chota ni in a soyani nu chui du de chuan Evelyn tha zana chuan eng tin nge huna man ti ten an zot lea mai ka chuan chonu dar thum vela Evelyn en chuan an na thona hmuna tangin an horuala Evelyn chu Garden State Plaza mola athom na le thleng turin a kala tlaya afa pakia nga zan re tur thu te po soi ni ome ma se khati apasal pomlai peteran anu te na an kal thua shil nu khan Evelyn chuan a ma mai ka churon kolin a free thu ron shila ti chuan mai ka chuan a ina som phein azan rian kil dun ta nin ain soi a soi zeldan chuan zandar ko vela Evelyn chu apasal petera chuan ron kolin aron home thu ron shila ti chuan a fa pangai toyama wangin ain siam soka in lampanin na chuak ta ni in a soyani mai ka in le Evelyn te in himotorin minute somlitlan velania mai ka chuan min somni nuwa va kol lein Evelyn chuan Garden State Parkway atlan mek thu lo soya medical lam ho chu danin chumi changa minute somlit nu vela chia chuan Evelyn chu tha ani ta ani nu chui du chuan Evelyn hon nu a hun man zel dan chuan an zot le ta mai ka chuan khoya ma chuak lovin ina TV na zandar somle chan vela munin ain soyani a thu soi chu oi om viawin lang ma se Evelyn ho hun le ama chowa hun man tu mai nan shet puilo hun chung chuan fin fia phot lo chuan rin hlel li sa changa thai bo ngot chin yan ngai lo ti chuan a phone call record atangin khoi tangin nge Evelyn chu biak ti ten an en dika ma se mai ka cell phone signal chu in le kot ba ka pel e lo ti lang tatlat maya a mai ro chu chu du de chuan thil ni thelo zong an fin fia ngai mio wangin Evelyn te na chuan alo vakal ngeem ti chuan an chui le ta ani om na hi West New York New Jersey anin heta changa Evelyn te veng Chestnut Ridge vakal tur chuan highway ticket la ka ve nuala ngai dona chu shen nu chui du de chuan toll records te camera footage om theyang ang tele chulai hmuna chuan atlan nge yati fin fia thei tur thil shim chuan an lakhom ngal chara ma se khoya ma mai ka chu mu tur lo om hau lo maya a filim nge nin alang chanta tinan tho pui te an kom na renga po tu mai ka chun lo ring hlel ei lo boka tin chui tu te na sam sample le achil sample te en dikan du poin phal takin apezel boka a hoi homin zona tela chu chang fel fai thei boxi nina nekin nu chui tu ne na chuan minrin hlel na zong bo thak tur khopin min chil ron ro ka fi hlim nge ni ti fin fia thoi ka tan hadam thlak zok tin ama dop tu te chu an nor zok hiala
ain le kar te thleng poin endik vek se du thu te shil bok ani ti chuan nu chui tu te chuan an ti theyang ang te tin mai ka chuan an chui chiang zela ma se uluk lutuk tak mai an lep se vek nuwa po ain tam noi na om reng hriat ani talova ti chuan mai granda chu Evelyn Visich-i tha thu boirin hel thua chuan fihli mangai alo ni ta ani chutia an chui tur nei ve deuh te pianga fin fian an hmu thei si lo chuan midanga kan kai lo ngai don ta ti na ania nu chui tu te na chuan na mai don lo ti a chiang ta viau mai chuti lai chuan Evelyn thi thu chuan thutar lokhom tu te benga lo thleng ve ta crime scene te chuan ron pung khomin a thein report an pe chua choi moti mai tur ania reilo te chungin US rampum pui chua fan chuak ne le he thil thleng min an ngai ven em chan pan nioma pakhat na chuan a khodin mun wang hi ni kan ti theiome atira kan soi tong khan Chestnut Richie veng te tak te nin poi khoina po thleng zen lova tual thana phei chu kum som dana vai khat vel om ve chokang ti vel turani chu tiang taka veng nuam le ral muang ani wang chuan tual thina thleng chu min makan tin an ngai ven ema chu tan victim chu pasal pom lai nei in chen na boy pui mek ngai zong nei bok ti vel te lo ni kher bok nen news channel sang tan chuan boy pui lo phal chi ne lo ve bok ani nu chui tu de point an ti tur tin misol zon na chun lo thok ve char boka amai ro chu an zon tur ber po tunge tian la hriat miau lo wangin ma han lak chaka har hle an rin le li som te pani a pasal pom lai le abial pa te chu fili mangai an ni si chuan midang dapan chul don ti na ni maya ti chuan an bial huam chung vela pong sual mangemo hur sual na lam kai noi thu boy or toy mo te no mem tian an chui le ngata amai ro chu tiang mi chu an omin alang tlat lo tin an ni ba ka chuan ri ro om le chu inorok na kal sual ni theyang em ti chu ni le a chu ta le rei pon chui main an khua le che vela chuan suam mang ruk ru mi sualan sang hle ti an shet chuak tatlat mai an ho tu pa ber terence mong ka phei chu police te target li sa lo chuang va to hi lo nia Evelyn te venga changa mel nga le ka hla om ani nge ti chuan terence mong ka zon be pui chuan an thak le ta van nei thak takin ama nim nai theideu tur pa pakhat hian shafu ta hlau maya ti chuan chu pa chu uluk takin thun an zot fia ta amai ro chu tol thana then hun lai vel khan terence mong ka chu Buffalo New York a da yom niin a soi tlat maya nu chui tu chuan a cell phone ko ta chang tele thil dang atangin thudi ka soi ngei tian nem nget zui bok nen terence mong ka churin le li sa changa thai bolo ngai le ta ani chu ti rol chuan kholai ti leng vel te enge ni shim tlangwal bad boys ten engen soi hen case ne in kai noi thei thil soi nem ti ten an zot le mai maya a chan chu misoli chuan engemaw in zom na kan ti don nge in rin tok na kan ti zok don chu tiang deuh chun nei thina eng anga case serious po hi kholaya tal tam tlangwal sual ho chet na ni chuan anin hriat pui nge thin ti thei deuh thonia amai ro chu an mi po pai chuan chu tiang thom eng ma shelo nin ain soi tlat maya tin kholai mi sual wak satli ho chet na chu nirin lo thu a soi ve bok ani nu chui tu te tan chuan konga ping chun le deuh tam maya chui zui turan van to khop mai Evelyn te venga chuan vakal lein a theanga tammi ten an kom kwal lea tual thana thlen zan khan thilrin hlelom deuh muai mo hriate mon nem ti ten an zot kwal dana amai ro chu ma son na om hlei thei chuang lo Chestnut Ridge venga hian zana kongpia motor park phalalo ni lo ve thowa nu chui du de chuan tual thana thlen zan khan dan bo chia ding lui ten lo om regem ti te parking ticket receipt bu changin an endik le veka amai ro chu tiang po chu tu man lo om hau lo mai nu chui du de po an be dong chan ta hle maya
an case chu chui chua lova azu ziral mai te an hlau thong chan to ani an niai main Evelyn chung tele ama mangai tu a thian thatak tak te chuan an hre thiam lo le zuala a that tu chu man chua Evelyn chu engwanga that nge ni ti tal chu hriat an du ngoi ani chuti lai chuan nu chui tu te po an mai big lova an case chu har sign khir hle ma se chui chua lova thamaral tir mai an tum hau lo Evelyn thian tele a tho pui te chu tho ni nan an kom thale feka thil te ber po ni se bisua zon chuana na lo tangkai reng thei ti shein zo na pon zo chip chiar to rem khop mai a mai ro chu an koma piang te chuan Evelyn chu nu thatakani thu te huate mo hotui mo pon nei o man shiat lo thu ten lo soi deu zela tual that tu ni theo mang tur chu ari saris ngai na po an shebau lo ani chutia mi sol chu man lova o mareng ta ka chuan an veng chung bo ruak polo ngong lo theilova mi pui zinga him lo riawa in ngai na lo lian ta hlea chenom khoveng te po anin ring hlel deu thum to ni ber ti chuan le Evelyn boral changa ani thum na nu chui de chuan ma son na poimo tak an nei thei ta hlau mai an victim bial pa mai granda kha police station aron kalin Evelyn bungrua engeng moron kenga chung zinga chuan audio cassette le a diary te pom nge ti chuan cassette chu play in anan ngai thata vanlal sai lova album masaber ngei mai khalo ni don montia mi pani chong rian she thei tatlat maya pakhat chu ama Evelyn ni in pakhat dang le chu a pasal petera o ani alandana chuan Evelyn chuan in biak novel chu aru ka record ani mela a pasal thinrim ang thom de uvek hilo ni an hla chu tlang puin sum chung chang ani bera tin apon chua hlek tele na changa lo ho tlai deuh chang tein a vin shep zel ni berin alang chum khat phei chu a kar cha bi thuruk saka tin a phone polak sak boka om zia bera chuan Evelyn chu kong eng kima khwa khiratum ani ber chuta a diary an chiar le ngat phei chuan an nu panun chu lo shom bon le turu heavy chuaka ni ti an mu chu belle ta zel mai khati in chen tuma man lak cho lai vel khan a pasal petera chuan an fa parai na chu a chu na hlea kotin rem ti don lo ni shia ta ni boka tin an in chu shala tumbok ti te lo zia ka rup mai aduanga thila kal chuan a fa pa chu changa an in mun shal na sum zong chu chang vek bokanga atan chuan hlok na hlir ni don ti na ani chu ti chuan nu chui du de chuan petera chu thu zo fiale nge tha shein an ve be pople ta a mai ro chu beise angin thila kal ta hau lo mai petera chuan eng ma soi to lo tur thu le ai oding tur ukila lak to thu lo soi ta tlat maya chu wang chuan du do pe mo kome mo thei to lova a mai ro chu ti rol chuan a maril na zol pha lo thei ta big lo ani ti chuan Evelyn thi na hlok pui ber tur pu petera chu nu chui du le chuan an chui thale ta a ma khan ama eng evidence man mu thei lo khania ma se tun chum churin hlel na tak ne na ngai tuan hmanga ni ta boka ngai dan thar lo piang tatlat mai petera thi sen chua tu tak chu lo ni lo ni poin in tam noi na eng mo tak chu nei nge na ring het ta bur maya tin chuan rin hlel na chu a chiang fek fok bokaniang a bung ren dik phalna search warrant pon la chuak thei ta hlau maya ti chuan nu chui du le chuan petera kar chung vel chu an ve en dik ta ani eng berngen zon point she chialo ma se investigator de chuan motor chu uluk mang khengin an lep se ta a hnung sit ipte pakhata hian envelope var chunga $US sang thum za sari lai hi a poisa finance mutatlat maya tin a bula chuan prepaid sim card kor pakhat hi lo ombok ani nu chui de chuan an ngai tua eng wangin nge a motora chu di zat chu da ti chu khel thamatlingin an shetlat maya a mai ro chu ukila roi to wangin du duinan zot thiang to boxilo
buai thak chan tatlat mai chu ti rual chuan ngai dan thara lo pian le pha ta petera chuan anu pui that tu tur chu tuai mo ruai ni thei mai angem he an poisa charpo hi chuan in roi na man ala pek ma bak zong chu ni mai long mo ti zon alom le tatlat maya ti chuan nu chui du de chuan asum chet vel dan zong te chu a bank statement atangin anan endik le ta ani a mai ro chu be se na san to te lul nen a kan chu khoi chet lo wa om na lo re to hle tien mu chuak le tatlat maya chu ti ni chuan hitman ro in man tura account atangin ala chuak lo ti na nia ol samte chui chuak thei to anin ngai lain malak na tharan ngai to le ngai don tatlat mai ti chuan a motor chungan char tho sim card lama khan ngai to nan sor bing le ta chara mobile phone pa ngai neya tin in lama phone nei tho boka enga tan nge number dang chu mamo ti chu zo na poimo takalo ni le ta ti chuan chu sim card manga call record chon an chui le ngal chara kumsani pani November thale kumsani pathum January thla Evelyn thi nin kara khan phone call voice somli pali zeta mang ti mu chuania tin abia ka po chuan an chui zui le ngal chara papakhat aming Frank Thona ni ti an shet chuak thei ta ani chu ming chun na chui tu te zinga chuan ala lar lo hle maya a mai ro chu police database atanga an en nuwa thil poimo takan mu chuak ta hlau mai Frank Thona chu zel lama lo mi khwal vak to lo ti mu chuania zurui chung motor khala wangin zel bangalo zu zoi to a tin police ten motora silain chara wangin an lo man to bok ani tin chu mai lani lo to thana thlen hun lai vel kha parola a chua lai lo nia Evelyn thani nu de lok khan police ku ta in pein tuna New Jersey tani na la tang mek ti tenen laman shet chuak ta ani ti chuan Frank Thona phone record te chu anan endik le ngal chara to thala thlen mani January ni rukle tuk tol thala thlen ni January ni sari khan Evelyn te venga chuna kal ngei tian mu chuak ta rup maya a chiang chho ta viau mai ti chuan nu chui de chuan a in dap phalna search warrant la chuak ngalin Frank Thona in chuan ven dikta tol thana man ruale thi sen vel te sumu turom lo ma se a computer atangin thil poimo takan mu chuak ta hlau mai a computer atang chuan a in atang Evelyn de in pan na kong lo en na sa hle ti a hriat thea a mai ro chu ringot chu in ngana ta na la tlak lo deu Frank a piok chat tur chuan aya fin fiana khal thazok dewan lama moa ma se adang hai chuat tur wang phiang sen to mai si nu chui du de chuan ngai tuanan seng le chara an mamo ber chu ain puan statement in an sheta a mai ro chu seitong khan zel tang lai me kania an case wang man nilovin thil dang wanga tang ania tuna an case chai lai mek chung chang ai chuan voi khat bak thu zo fia theri don lo chuda chuan in puang du lovemo ukila roi du mote ni vai chuan a ho der dona chu wang chuan hun tha voi khatan nei hi a hlu don vet khop maya an bo pel palani vai chuan an case chui chu lovin in khar ti thei to tlat ani nu chui du de chuan chu chance vai khat chu man ngei thain an sheta ti chuan Frank a tan mek na New Jersey County zela chuan an watlan pheita ani nu chui na an ho tu pa detective Jimmy Barbie chu ami mal takin thatne mangai ema income na pindan po adu khir khop mai room tereu te lo buat sai turina tia hei hi ti chan chu pindan chep chuan ami kom tur Frank chu a kho hoya ti toi tupanga chu chuan a lung phu ti boi ngeyanga ti chuan a ma man mona enga mo tak lo amin ain puan du pha ring ani tina tinuam lo tur tok velin an evidence document sang te chu do kana chop nur boka bang vela de chuan chu lo thlengin an victim thalak mai baka milem ho deu te tar khat chuai bok ani ti chuan
New Jersey police te chuan an mitang kum somli pakhat mi Frank Thona chu inkom na pindana chuan an ron lu tir ta chuta po chuan detective Jimmy chuan trick chete la apply ta zela aron lu rual lo kum ngalang kha du hau lova akut kolten pel sakan an thut tir nu po chuan minit ni don lai chungoi rengin amita tak mai chuan an mel ngara hei ama ti zam tum na tek tik vek alani ti chuan du to ka an mel rum nu chuan detective Jimmy chuan a on thian khaka voina hian isoi du te ngai thatura local kanilo engkim ka shavek toa afin fiatur chawa local kani min thlop that lova thiam lo chan le si chuan thitura I chung thurel turin thu nei tu te kan nor thei ti hriala thatakin ka zonai chang che tin an chong khum ta cher maya a thok thabok aniang Frank ka chu azam ti hai rual anilo alu atwai vuta a ngong athisen zam te chu aron puar popa chuta detective Jimmy chuan vau chhun zom le ngalen thian poi nei lo ti ka hria tuna hian ka kuta I mahun zong in hat thil thlen dan kim chang min hrila kota shemna nep zo kan dil puyang che an tilea chuta ze chuan Frank ka chu en sum zo to lovaniang angoi wang nuwa an thode hula ti chuan thil thlen dan kim chang chu detective ma chuan a soi chuak ta ani Frank ka chuan Evelyn chu ama thange ni thu ain puang ngal phong maya a mai ro chu ta chuan a du tok mai lo Frank ka chuan ti tir tu nei thu sein chu tu dang ni lovin Evelyn ni pasal Peter Visich-i mai chu ni thu a soi ve tatlat mai a soi zel dan chuan Peter nen chuan mel hriat tu muna changi in hre chong an nia ni khat chu Peter chuan paisa hlo anu pui that du tur mi hriat nei lo zota Frank chuan US dollar sing khat asum fine min pela chuan sanga chu advance in min pengal bokla ti chuan keima ngei ni nu pui chu ka tha sakang che ti na chang ani ome heta paisa lo turi Peter hian a thian le chong ne na tringina puk ti a no investigate o tenan chui chuak nge ani ti chuan Frank ka soyang nge chuan advance in dollar sanga chu anin peta a nuwa Peter motor chung an paisa charkha a second payment tur chu ani ngein ringbok ani Evelyn ruang va boy som masaber tu patrol officer Margeti Khan heta anin dor na za thitle mate rem khop mai dollar sing khat lek hlo turamin tualan thaddu mai hi amak katilutuk nun nei an wangai hlulo em oi har sa ka ti khop mai tin anin rem na chung be thamati thu a soi chuak ve hial ani Frank chuan soi chun zom zelin Peter chu aman moina phi cheng mai nin a soya anu pui chu rang theng ber that turin norte te dani ome ti chuan an lo ruam man lo ka ngein January ni saria chuan Frank chu Chestnut Richard chuan a vakalta Peter chuan in hnunglam kong khar pakhat chu kallovin alo da sa thlapa chu ni chui tu de point mi sol luru na ni nge an rin kha ani ti chuan zana Frank chu ina chuan a luta tu manan mu theilo nan bab zong chu thlon veka ti chuan thim thama chuan Evelyn chu alo ngak tangat ngat mai ani ti chuan hun engama chen chunga nga nuwa garage kong kharin hongri a sheta ami chan Evelyn nge mai chu step aron chovin apindana chuan ron lut tangeya chu vele Frank chuan silai tin chungin thom chualo turin avau zuita ani chumi nu chuan a thing thit tira ain rok tura lutani thule ama chu khoinat po tum lo thuan hrilte tea ti chuan chemte phorin atnunga chuan vai nia vitta sia maya Evelyn chu zoi ngal veka Frank chuan a lu adomin akut le lamin a shoka tak mai chuan azai zuile ngala azai thu ge viawniang achem tele aruin shoot ri chu a hre nge nin a soi chu ta ze chuan Evelyn chu chetu rengom tolova ma se Frank chuan du tok ta mai lo chuan a oma vai thuma vit le popa ti chuan
atopa chemte chu a oma avit bur zui tanin ain soyani tichuan kumsani pathum February ni sompali Valentine's Day khan tu chui du chu Peter Visich-i na chuan an vakalta detective Jimmy abok chuan Peter thulomam deuh shil tur cheka nesin an tile te a Peter chuan phurlu tukin enge ni han soite alo ti thuaya detective Jimmy chuan inupui thattu chu kan hrechuak to sin an tilea Peter chu a phude uzuka heu tunge nia tinan zot lea detective Jimmy chuan nangma himole mela tuna hian maneni ti ka hriat tir ngala che atia ti chuan a bana kutkolan buntir ta ngal ani November thla kumsani pathum khan Peter chung thu chungai to chanania trial chung zong hian Evelyn chung tele a thian thate chu court chunga chuan an thutluan para thuse tu sang te tu soi chu shom ti tak chungin an ngai thazela abikin athat tu Frank thona thu sei chuan an ril ruatina zual hle Frank chuan a shoka zai ma khan min ngai damro I pasalin min tirani hi tinain puanga Evelyn chu meng phok hlea thukam khat ma soilova aham hai evek nin a soyani alin khin chung zong hian Peterei a mela lungai melemo poiti melemo engma mu turom lova chu chuan Evelyn chung tele ama mangai tu a thian thatak takteril ruatin a zual hle ti chuan neriat chung an trial nuwa jury te chuan thutluk nan siam theita Peter chu anupui Evelyn tha thu boya chuan thiam lo chan tir nin dam chung lungin tang tura shem ania parola chua po phal sakani don lo ani athat tu tak Frank thona khachu ain puana wangle thunei tu te thlop thada wangin an lo tiam to ngein court chuan a shremna ti nep sakta kumsom ni chung chau tang turati ani veta ani engpo ni se tun chumakan detective Jimmy Burbridge hi keizong men ka ti cher mai mizo pa chu ni se Geronimo ngai thlave thin ngein karing tlat ani ole in zavain tuk chuanuam choi tui mut tui mang thale vek ule